Tuân trùng chu Melchizedek ka chung chang soi tu mang Melchizedek ka chung chang kan soi don hian a to pa Bible mi kan la chua kanga ti chuan a soi fia deuh tul chete kha kan soi bokanga ti chuan kan du to kanga hun sang sang a lo lang eno ka le khabu mi tiang chi te kha kan la chua kanga eno ka le khabu mi hi thui tham deuh awangin alan na lai bor hi chumbung deuh atangin chang som sari pakhat na eno ka le khabu pahni na chang som sari bung som sari pakhat na chang som sari kan ti ke ti sual bung som sari pakhat na vela tang hian laklo deuh kan chiaranga chumi ma thil hriat ma sak turom chu Melchizedek alo pian chhuah dana soya anu hi saponimi ani saponimi chu nirap nupui ani nira chu lameka fapa ani chu hriat ma sak a thanga ani la chona thon thu zong zong kan soi don chuan a thui don lutuka chu wang chuan tihan laklo deuhin kan tran deuh top anga kan du lai a chan chin kan thre du lai kha ron lang dona a tha tho tura nga yang te chuan eno ka le khabu pahnih na bung samsari pakhat chang som pasari na tang kan trananga saponimi ruang atang chuan mi panau pang alo chuaka a ruang bula khuma chuan a thu a noyale nirate safonimi phum tura ina an lo lu chuan safonimi ruang bula no pang safonimi ruang bula no pang thu chu an hmu a puanin alo in hru a noile nira chuan an hlau hle a chu nau chu no pang kum thum mi ang mai lian ani si a no pang chu atong chuaka lalpa afaka noile nira te chuan an thlir renga no pang oma chuan puithiam om bela oma alandana poro pui tak ani noile nira te chuan ente pathian chuan amarem rot ang nge in kan thisen zom pui mangin puithiam ni na siam thar le don ani hi an ti a noile nira te chuan man mo takin no pang chu an buala puithiam kor an hak tira chang thiang hlim an pe a eya a minga chuan Melchizedek an vo te chuan noile nira te chuan saponimi ruang chu an choi kanga atuam na puan dum chu an phela an silfaya puan engvarin an tuam ta zoka thlan an siam saka noile nirale Melchizedek te chuan mipui hmuin an phuma noya chuan a u nau pa nira hna chuan leya mi hring te hian an phat sananga pathian a hoi sananga an hriat na te chu a cholalanga chuti huna chuan Melchizedek hi ti hlum an tum don awangin he no pang hi a hun a thlen ma lo chuan a rukin an ko lang che ati ti chuan noya chuan ama hmun lam a panta nira damlai chuan leya hian bo chiat na na satak lo thlenga nira chu alungai em no pang wangin alungai zol boka heti hian asoya chatuan lalpa ka damlai dan bo chiat na na satak lo thleng hi ka van duai hle mai mihring te sualna awang hian ka hun top a hnai ani ti ka hria tuna chuan lalpa he no pang hi engtin nge a om dona a hmalama enge oma enge ke hian ka ti sakang chiat na lo thleng tura hian ke ni ho ang bokin a thi ve don em ni ti in lalpan nira thu chu angai tha zana a hne na a in lara nira leimi hring te zinga dan bo chiat na lo thleng hi leimi hring te zinga dan bo chiat na lo thleng hi ka ngai zam lawang enro tuna hian laya chiat na satak ka thlen tir du leya thil om tin reng hi a chia ang no pang ero chungai to su reilo te achina ka sipai ho tu chung nung mikaela ka tiranga ani chon no pang chu ala anga edem paradisa ada anga chu paradis chu van in hon na hun adam apo thil sol ati ma akum sari a om to na kha ani edem tin ziak pala no pang chu he chuan boral tur zinga hian a boral ve lawanga kalau puan to angin Melchizedek hi puithiam thiang hlim ta puithiam ani anga hun local tura po puithiam lal ber ni turin ka siam ang ti ina hrila nira chu a hara a hnena inlar lal pa chu afaka
lalpa kapute pathian in fakcho kapute pathian chu fakin omro se ani chon ka damla in ka nu pui saponi mi chhul mangin pui thiam ro pui asiama pui thiam ro pui ni turin tha fa ka nei lova hei melkisedek a hi chu ifa pa le ichia hlo ani a pathian ro pui ini e chu wangin ani ichia hlo ipui thiam ro pui sita enosa rusia amilama parsidama melelela saroka arusana alima enoka mathusalama le kei ichia hlo niraterualin choimo yang che atia melkisedek chu ama apui thiam som pathum om to ta chunga a om anga ti chuan a hnu a chuan to bera melkisedek adang alo chuak le anga ani chu pui thiam som pahnih zinga hma saber ani ang anu hnung bar chu midang zong chunga a om anga pui thiam lal ber ro pui tak ani anga ani chu pathian thu le thil ti theina ani anga thil mak ama mi te ayat ro pui zok po alati ang ani melkisedek chu akhuzan huna pui thiam le lal ani anga chu lei mun laili adama siam na hun kha ani a chu mun top athan tur ani bokang pui thiam lal ber chungchang hetiang hian alo inziaka chulai mun lei mun laili a chuan phum ani anga chu adaman afapa abela kaina na tha kha a phum na ani a phum lovin kumthum ada a chaw akin ano a phum dan a mu hnu a phum ve le ta ani buaina na men lo thengti ka ria he buaina hian tu na chuan hi he buaina a hian tu na chuan hi an thimang do na noya ko nau pa ti lo chumi zong an thi ang chumi hnuwa noya chi atangin din thar le ani ang mithar an lo chuak anga melkisedek adang alo chuak le ang ani chumi pui chunga ro rel tu pui thiam ta chunga a om anga lalpa biak na akai hruai ang ati a naupang chu nira chuan puan ina ni somli om hnuwa chuan lalpan mikaela hena leya chukla pui thiam nira hena kalla a hena om ka fa melkisedek chu zulala a himnan edem paradisa da angche tui zong lei chunga ka lei anga engkim athidona chumi hun chu a thleng lek to ani ti in a hrila mikaela chu man mo takin akala zana nirakhuma amutlai na zukala mikaela chu hena a in lara lalpan heti hian ati nira naupang ka en kol tir chekha ron tiro ti in a hria tira nira chuan ama betu chu tunge ani a hrelawa aril ru abuaya mi in naupang chungchang an hriat chuan an man anga an that anga heng mi te hian an thinlungin lalpa an phat san to si a ti in angai to a ama betu hena chuan nira chuan tunge ini ka hrelawa naupang chu ka hena a om hek lo ti in a changa ka hena thu soi tu chuan hetiang hian a changa nira lausu lalpa sipai ho tu chung nung ka ni e lalpa sipai ho tu chung nung ka ni e lalpan min tira ente i hena om naupang hi vo ina kaladona ni ka hruayanga edem parisa ka da anga chuta chuan chatuanin a om to ang chuan som panhina lo lan huna chuan sang khat le som sari an ni anga chumi atang chuan midik alo chuakang lalpan ani hena chuan i u naupa noya long in hun na tlanga kal turin a hrilanga chuta chuan kumsari chu biru to melkisedeka ava hmu ang ani chumi pui milem ma in thoi thinten an ti hlum lo nan a biru ani ani chu melkisedeka anga salim khopuya pui thiam le lal ani anga pui thiam ni na bul tan tu ani hun bul adama siama tanga chu mi hun thlenga kum liam tu chu kum sang thum zali som thum le pahni ani ang chu melkisedeka atang chuan pui thiam som pahni an no chuak anga chu mi hnuwa chuan igumen chu hroi tu ti na igumen chuan engkim mu thei lo po a phor chuak don ani ti in a hrila ti vel kha tan hmu a
eno ko le khabu pani na Melchizedek ka chung chang chu apian chua dan te kha thil mak ani a anu pum anu thi to ruang tang khan an la chua ka puting sa kum thum bor vel oma no pang kum thum bor om vel mi ni a pathian ron faka te nga la he wang hian ania eno ko le khabu hi po chwa te fo nei chi ni no mak lo tuk oi om lo tuk eno ko om dan shim te po hi ka ti fo khamo ka ria ila maro chu Melchizedek ka chanchin lo langa Melchizedek ka chanchin ka kan soidu wang a chiar ve mai ani chu ti chuan juda te ngai ro pui em mai talmuta Melchizedek ka chungchang chu hetiang hian kan hu a Babylonian Talmud Nedarim 32b tiang hian kan hu ani Rabbi Zakaria chuan Rabbi Ismael mingin mithiang hlima chuan puithiam ni na chu sema atanga lo intran turin adu a chu wang chuan a thla te po puithiam an ni ang hetiang hian ziak ani bok Melchizedek ka chuan chang le wain chu aron la a ani chu chungnung bera puithiam ani hei hi Genesis bu ami kha an kuata ti in ti chuan thok khat lai khan Melchizedek hi sema hei hi nawat fapa sema ni arin ani a mun tina om pathian a choi moi thu alan ma in Abraham hi mal asawmani Melchizedek khan hei Bible kan mu khamo ti chuan Melchizedek hian Abraham atang hian abik deuh takin puithiam ni na anei chawa sema thla atu te hne na tangwa in puithiam ni na hi anei lo Talmud alan dan chuan sema ni Melchizedek hi nawa fapa sema kha ani o mange ti kha rindan ani thin ama ero chu apui thiam ni na kha sema thla te atang ni lovin Abraham atang khan engama big deuh takin pui thiam ni na kha that adong ani chu tatang chuan pui thiam ani sema te wanga apu te tanga chi thla kal zela pui thiam ni na nei ani lo chu wangin Melchizedek ka pui thiam ni na hi chu Abraham atang hian in tan ani ti kha Talmud ngai dan ani a chu kan hu thei ani Talmud ta chuan ti chuan Josepha san lo ziak boka Josepha sapo in antiquities of Jewish word ti ma hele khabu hi mizo tonga le lin oma ama ero chuan chunon to lo nei karinga in mana khan new search pa ka chiar thuak to a leizui ka tuma ka huta ngai lo to rang mizo tonga hi om to lo ni karinga chut an chunon lo ni ang alo la omai lo hu fu nei lai van nei lai in karinga asap tong te hi chu chiar tur tam em thung ani sap tong thiam tan chuan mo chuan Josepha sa chuan lot atiama Sodoma tang te chan chwa anni nu chuan Abraham chu ralmong takin a in lama a ho a chu ti ralmong taka a ho chu Sodom lal chuan lal rom anti Salem lal Melchizedek chumi om zia chu lal fel emo lal dik emo ti na ni in midik ani awangin chu ming chu pu om reng po ani pathian puithiam ni bok chuan ama le ami te chu lo lo min thil phal takin ei tu tam tak nei na lo hmuaka ti chuan cho hlui chu kilin cho an ki lai chuan Melchizedek chuan Abraham chu fakin pathian po mel ma te atuk zala ati tloma wangin choi moya chung hu chuan Abraham chuan Melchizedek hne na chuan an ral lak sum atangin soma pakhat chungin ani po in lom takin alo don sak ani Sodom lal chuan Abraham chu an ral lak sum chu hona ami ta chwa turin ange na Abraham chuan lo mana ta na an pek an tum chu anola ami te ne na an thil ai bak chu engma reng ala du lo chu ti rol aro chuan a thiam te pathum eskolate inarale mamre te chu an chan ai la thau turin ati thung ani amaro chu ama chuan engma la du lo ti chuan Dead Sea Scroll la kan hu a he screen a ka ti lan ang hian he Dead Sea Scroll la hian kan hu chu Melchizedek kha an da ro pui khop mai an ni point he Dead Sea Scroll la lan dan hian pathian ha tho pui tu ro pui tak chhuai nan chua an hu dan hi aro pui em a pathian ni na nei ang hian in an ngaya vantir ko te hruai tu le ho tu
ang khan an soya Genesis le Talmud ti vela lan dan ani lo adang lak ta thunga ti chuan ani chu Belial kan ti chen khamo ram huai lo satana soina ni ang chu khami ti tlom tur le Jubilee hun to phuna pathian ro rel la le thin o na te ti hlo tling tu ro na thok tu angin an ziak ani he script pa hem an da ro pu vio moya Melchizedek kha ama ero chu Genesis bu ne na in mil ho lawa Joseph sa soi kha Genesis nen chu na in mila Talmud alo lang po kha Genesis ne na in mila ama ro chu kan hriat ngai tak lo sema kha ni ome emo ti kha lo lang tel ta a chu thilom zia ni a chon gnostic ho ring dan apo hian engna ma chona langa mar san gnostic tinana na hi chu katui lo zola eno ka bu ai ma po hian eno ka bu te nen hin huang khata da vel mai chi nei ka hriama chu wang gnostic ho ring dan te pai hi chu kan lak chho ta ka ngai lawa kan soital lawanga te chuan bible la hian Melchizedek lo lan na kan enanga enge mo chete soi zui ngai om kha kan soi zui anga te chuan kan du tok ang ton tum video po toi do lak ngai thak zo bom tok wa hian ti la tok hiao in ka hre hello guys tren Melchizedek hi me tren khat chuan nu le panai lo ani hi chu wangin Isua Christa pre-incarnate ni chu te khate han ti hatlak ang rang viawa aom ve thawa le lama ngai to chona maro chu mihring ani ti chianga aom na po hi salem lalania pui thiam ani bok te chona kyang hnai ve la thil chiang takan hu chu kyang hnai ve la khan Abrahamat ka han ran lak sum kha wa pesatli aponi lawa Sodom lal bera khan Melchizedek kha khang lai bora lal ani ve bok wangin a hrit ni ngei tur ne sa an ran lak sum tam tak kha chung vela churon hopui bunga Abraham chuan soma pakhat kha apeta kha ani alom takin ani poina lo donga chu thilom zia ani a kan mu a chutini vai soma pakhat pe pathian ti zong kha ani lo suda takan suka Talmud ta po kha semania apui thiam ni na kha sema tha te am thina ti chuan Abrahama nenan in mu khan Abrahama khap pathian hminglam masalo mal soma wangin apui thiam ni na chu hlei saken sema tha te pui thiam ni na chu hlei saken Abrahama anglawa tang khan a in tam ta ni chuti khati ti zong ta khan Talmud ta khan china kan share kama khat om zia ni chu ngata chu an soi dan ne ma se tak tak ani le ni lo po kan thelo reng Genesis bung so palia kan mu a Salem lalani ama kha chon pui thiam ani boka Salem khuwa mi te chuan an hredong ti kha chiang renga Israel mi ni lo wangin a chan chin han record lo ani te hi a chianga midang pon record chung lo chu mi lal ti ngu tin an zeka chu thilam zia ni a chu wangin Salem khuwa mi te chuan an hrenga Sodom khuwa ho po khan an thu chiang tang an kal ho lo Sodom lal nen ma chu wangin Sodom lal nen an huwa ka ro pui takin Abraham ron ho kha a hre chiang tang Sodom lal khan chu wangin Bible na zia kim chang lo ta ka wanga enge ma zo ngai tur ani lawa mi hring ani hrim chuan nu le pa nei lo chan tur om lo chumi Israel mi ni lawa nu le pa po chui ngai na om mi lo chu Hebrai ziak tu khan sam za som changli borvel mo ami te ne naran la ko pin nang zong Melchizedek anga chap tu an pui thiam mi nu le pa nei lo chu te kha ti vela han ti kha isu atpui thiam ni na kha Leviat chi te pui thiam ni dan an lo tro kan hu tro Leviat chi te pui thiam an ni a te chuan Leviat chi te pui thiam ni dan po ni lova arona fa te ho ang chi po khan lo arona ang chi po khan ni chuang lova pathian in direct takin balo khang ani ren oma eng tin gan in thlan te phai chu kan hre lova phung som poli chang som ni pathuma el le layo na kha Abraham pathian ani ti chiang takin kan mo chu wangin pathian ro pui ber chung nung bera chia lo ani ti chiang takin alanga chu wangin
Melchizedek hi pathian dang chia lo ni lawia wa chia lo ani a ama ero chu a chi anga pui thiam ni na in lan chong thin angkha ani ve lawa direct takin atlanga chumi chi chu hebraizak tu puna me bela chi tha pui thiam ni lawa rona te anga pui thiam ni lawa levia chi te anga pui thiam po ni law I pui thiam ni na chu Melchizedek anga chatuan pui thiam lalpa pathian pui thiam ini zo ke ati khani a chu zu me bel na tong om zia po ani a Melchizedek am nu le pa nei lo ti te zong o yom lo tuk mi hring na ni vet na fam chumo tu le pa nei lo thu om lo so dom lal khan tu nge ne sha chiang ma tang wa se ziak mu tu rom la wa ni ma ya Israel mi ni bok lo wang chan chen chui zui lo bok ani ma ya Abraham chan chin chuya wangin Abraham khosak ma akal kwal na vela mi lo lang ve an zia kan he mai chu zong chu thilom zia ni a bak chu zel din thu bol ani a tin Josephus Bible mil deuh takin a zeka Talmud poina mil thui vio na a an ngai dan a Rabbi te comment chu dan hi dang thina John Dead Sea Scroll te Gnostic tiang chi te a oma chunga chom tlema zong kan hulom takna a Bible nena in mil deuh chu Josephus a soi deuh chau kha ani chu wangin Bible pon lam hi kan ring du lo ni chuan hriat ve hrem hrema tha kan ring lo ni mai sela chút mi ti lawa chuan Melchizedek ka soi dang lama soi ro pui vio a enge mo chan tur pom chuang lo ni lai te kha hre ta tha khop maya ti chuan kan du tok do ni a pui thiam ni dan isu nei na te khin chen ta ka enge simili ni tiang chi te kha kan tha fia tur anga ila ti kan du tok a